kumsang ni somli panga ni in Columbus Ohio lo langa mishing te khosak dan po chu adang lam to khop mai tuna in pa nga ya kan khosak anga khosato lo hian container phuwa chop taka ram khoma chuan an khosa a pizza te po chu drone manga deliver vek ni to in chulai hmuna mi zong chuan VR games chuan khel veka keipo chuan chu game chu khelin mahse khelna hmun bi ka neya hei hi OSIS ni in ithil lo suang to thin chu heta hian atak nge in iti thei ani khoi hmuna poi kal theya cholmangin planet danga te izin theya Hawaii ak tekalin lam som nga je ta sang tu in thlep ka ra te tol theya chutiang bokin pyramid mor zuma tang te pon i tol tha thei thau bok ani lo poin Mount Everest ate Batman te nen in lon thei thau bok he casino hi han ente kam planet tia zeta lian ani heta hian i poisa zong chui hlau theya hetlai hmuna hian nupui pasali nein i du hun hunai then le theya mipui tamjok chuan hetlai hmuna hian an hun